Eliza Media Ministry thlirtu zawng zawng te a rawn kan bawl Lal Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Vawiinah thuchah puan leh kan tum dawn a, thupuia ka rawn thlan chu vawiinah hian Kristian chu i ni em tih thupui hmangin thuchah kan puang leh dawn a ni. A thu thianghlim chhiar leh ngaihthlakna i lo nei ang. Psalm number 119 chang 105 hian i lo chhiar teh ang. I thu hi ka ke atan te hian khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni. A thu thianghlim kan chhiar Lalpan malsawm rawh se. Khawvelah hian mi billion riat vel awm anga ngaih a ni a, tluk leh din awn pariat kan ti ang chu. Chung zingah chuan Kristian te hi billion hnih leh point 56 awm ang vela ngaih a ni. Kan la tam lo hle mai. Billion lai chu ni mah ila, khawvel mihring awm zat atanga chhut chuan kan la tam lo hle mai Lal Isua Krista hnungzuitute. Kan hmuh leh kan hriat angin Tirhkohte bung 11 chang 26 ah chuan Antioke khuaah khan Kristian tih hming kha a lo ri chhuak hmasa ber a ni. Lal Isua Krista hnungzuitute tih kha an ni a. Awle, vawiinah Lal Isua Krista hnungzuitute Kristian intih hi kan tam em em mai a ni. Chutah chuanin Kristian nunphung dik taka hi enge a nih tih hi a thu thianghlim atang kan zir ho dawn a ni a. Rilru leh tih tak zetin kan lo ngaithla leh dawn a nia. Kristian tih awmzia chu Isua Krista zuitute, Isua Krista zirtirna pawmtute, nunpuia zirtir vetute, nitin nuna a thu vawnga nun chhuahpuitute a ni a, Kristian tih awmzia chu. Kristian nunphung hi a hming mai a ni lova, chawlhni a lo ni a, inkhawmna a kal a, hming ziaka awm ve mai mai kha Kristian tih hian a famkim lo a ni. Thuhriltu ropui Billy Graham-a chuan tiang hian a lo ziak a, Kristian nih hi Kristiana inlehna mai hi a ni lova, nitin nuna Krista ang tura thanlenna hi a ni zawk a lo ti ni. Nitin atana Krista tan nun hman zel a ni. Chu chu Kristian tih awmzia dik tak chu a lo ni. Tiang hian han tehkhin ila, ngaihzawng kan lo nei a, chuan kan ngaihzawng chu kan hmangaih biah thu kan hlan a, a nakinah chuan nupui atan kan lo nei a ni. Chutiang deuh chiah mai chuan Lal Isua Krista kha kan lo hria a, Calvary Cross-ah ka sual zawng zawng ngaihdamna chu a lo phur a. Natna te, hrehawmna te, deusawhna leh ben sawk sawkna te, hmuhsitna te chu ka tan a lo tuar a ni tih hriain piantharna nun ka lo nei ta. Lal Isua Krista hming hretu ka lo ni ve ta a ni. Chuti chuan Kristianah ka lo inlet a. Awle, kan sawi tak ang khan ngaihzawng ka nei a ni. Ka hmangaih em em hmangaih biah thu ka hlan a. Kha hmangaih biah thu ka hlan ka hlan a kha a la famkim tawk lo a ni. Nupui atana ka neih a ngai a, ka damlai ni tlak thlenga ka bula awm turin a chhia a tha a nuam a hrehawmah pawh ni sela nun hmang chho zel tur atana ka neih kha a ngai a ni. Chutiang chiah mai chuan he Kristian nun hi A hming maia Lal Isua Krista hretu ni lovin, nun tak rama Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu a pawmna hi a lo ni zawk a ni. Vawiinah Kristian intisi hian suahsualna tam tak kan ti a, sualna hrang hrang mai hi kan luh chilh a, tenawmna hrang hrang mai ti chung si hian Kristian ka ni kan inti a ni a then chu. Hengte hi a hmingchhiat thlak hle in ka hria. Nimahsela vawiinah Lal Isua Krista zuitu kan nih chuan kan nunah hian Lal Isua Krista nun dan phunga kha chawi vawng zel tur kan lo ni tih hi a ni. Lal Isua Krista khan thuchah pawimawh tak mai a zirtirte kal tlangin a lo sawi tawh a. Thlemna a inluh loh nan tawngtai rawh u, a lo ti a ni. Kristian ka nih chuan tawngtai nun ka nei ngei ngei tur a ni. Nitin Lal Isua Krista nen appointment kan nei a ni tih hi kan hriat pawimawh khawp mai. Mi pakhat ngaihsan deuh mai i nei a, idol i nei a. Chu mi chuanin appointment neihpuiin hun hmanpui turin a sawm che a, entir nan min lo sawm ta a. Naktuk dar sawmpahniha inhmuang hmiang tiin min sawm ta ang ni sela kan phur hle ang. Kan thawmhna tha tha te kan inbel ang a, amah hmu tur chuan kan kal dawn a ni. Chutiang chiah mai chuan min hmangaihtu Lal Isua Krista hian nitin amah nena hmun hun hmang turin min sawm reng a ni. Vawi engzat nge Lal Isua Krista nena hun kan hman loh i han ti daih teh ang. A tam hle in ka ring a ni tawh. Nitin tawngtai Kan thlahthlama Kristian inti si hian, Lal Isua Krista hnung zuitu inti si hian tawngtai kan paih lo em em mai a ni. Christianity kan tih ah hian nun kan hmang lut lo hle mai a ni. Kristian kan nih chuan tawngtaina nun kan nei ngei ngei tur a ni. Engvang nge kan tih chuan Lal Isua Krista hnungzuitute kan nih tlat vang a ni. Ani chuan tawngtaina hi engtiang khawpa pawimawh nge a nih tih hi mimalin a dai hriat chi a ni. Tawngkam thiam kaltlanga sawi mai mai piah lama thil ropui a ni. Ziaktu ropui pakhat chuan tiang hian a lo sawi a. Tawngtaina chu van rohlu kawngkhar te hawnna a ni a ti ni. Ropui tiraw. Jeremia bung 33 chang thumah chuan kan hmu a, Min au la ka chhang ang che, thil ropui leh inthup i hriat ngai loh chu ka entir ang che a ti. A thu thianghlimah kan hmu tlat mai. Chu chu min tiam a nih chu Pathianin. Tawngtaina pawimawh zia, a hlut zia hi nunpui chi a ni a, experience kan tih, personal taka mimal taka kan dai hriat chi a ni. Chuvangin a hlut zia hrechiang tur chuan kan tih fo a ngai. Kan tih fo naah chuan a hlut leh zualna kan dai hriat thin. Chu chu Kristian tena an tih fo tur chu a ni bawk. Vawiinah tawngtaina nun nei miah si lo Kristian inti kan tam lutuk. Nitin nun kawngah ei tur kan zawng a, maw ei leh bar kan mamawh a ni tawh, sin tur hak tur te kan mamawh kan zawng ang chu. Nimahsela tawngtaina hun hi Kristian kan nih chuan kan nei ngei ngei tur a ni. Hei hi pawimawh em em mai a ni. Awle. Tiang hian rinhlelhna i nei tawh ngai em? Ka hre lo. Fianrial tawngtaina i nei thin a. I harsatna ah te, i lawmna ah te Pathian chu i au a. Lalpa nena leng dun turin fianrial tawngtaina nen i bei thin a ni. Engemaw chan chuan rinhlelh rum rumna Pathian hian ka tawngtaina te hi a chhang angem le? A lo hria engem le? I ti ve ngai em? I lo ti a nih chuan hei hi hriat tur atana thuchah pawimawh tak mai ni leh tlat mai. Johana bung khat chang 48 ah khan kan hmu a. Nathaniela chu Messia lo lang mai tur chu hmuh a chak em em mai a, Messia dik tak han ti teh ang. Hriat a chak em em mai a. Zawlnei thuziak te chu a zir a, theipui kung hnuaiah fianrial tawngtaina a lo nei thin a ni. Chu chu Philip-a chuan sawtah Messia ka hmu a tih khan Lal Isua Krista chu hmu turin a kal ve ta a ni tih kan hria a ni. Mahse Isua Krista khan tiang hian mak tak maiin a lo sawi a, Philip-a'n a hriat hma che khan theipui kung hnuaiah ka hmu tawh che. Ka lo hre daih tawh che a ni a ti. Unau duh tak fianrial tawngtaina kan neih te, Lalpa kan auhna tawngtaina hi maw Isuan min lo hmuh sak zel thin a ni. A lo hre lutuk a ni. A thlamuan thlak a ni tawh. Lal Isua Krista chuan kan tawngtaina te chu min lo ngaihthlak sak fo a ni. Ka ti duh. Ringhlel ngai suh, tawngtai zel ang che. Lalpan kawng min ruahman sak zel dawn, harsat mang anna ruamah pawh ni se. Thlarau nun chau tak indawm kun lai pawhin tawngtai zel ang che. Lalpa chakna min pe rawh tiin tawngtai rawh, zawng rawh. A thu thianghlim te keu la, Lalpa chu zawng fo ang che. Nathanaela pawh kha Lal Isua Krista chuan ka lo hmu daih tawh che lawm a ti ni. Pawimawh khawp mai. Awle, pahnih pahnihna chuan Bible chhiar, Kristian ka nih chuan Bible chhiar hun ka nei ngei ngei tur a ni. Tiang hian i han tehkhin teh ang. Nitin Ril, ka ril a ṭam loh nan chaw ka ei ziah ṭhin. Chaw ei hun chu ka hre khawp mai. Zing leh tlai a changin chhun maw? Chaw ei lovin ka awm ngai lo. Chutiang chiah mai chuan Kristian nun hi a vul chhoh zel na tur atan chuan ṭawngṭaina te, Bible chhiara inhlan hi hun, chumi hun chu kan nei ngei ngei tur a ni. Kristian dik tak kan nih leh nih lohna chu chutah chuan a lo lang ṭhin. Ṭawngṭai hun nei ngai miah lo, Bible chhiara thu zirna hun nei ngai miah lo, hun pe ngai miah lo Kristian kan tam lutuk, Kristian inti kan tam lutuk. Chu chu Kristian dik tak te nun dan tur a ni miah lo a ni. Lal Isua Krista khan min chah, Ṭawngṭai fo vang che u, inring rengin, te a ti a. Chuvangin vawiinah hian Lal Isua Krista zuitu ka nih chuan ṭawngṭaina hun ka nei tur a ni. Ka hnain min tih buai loh hun a awm. Hnathawk mi kan nih chuan sumdawng mi kan nih pawhin hun fianrial eng emaw tak chu Pathian pawlna hun hi a awm zel. Zirlai kan nih pawhin Lalpa tan hun kan pe ngei ngei tur a ni. Engmahin min tih buai loh hun kan insiam tur a ni. Hun fianrial kan siam ang a, Lalpa chu kan au ang a, Kristian, Kristianna nun chu kan hmang zel tur a ni. Chu chu Lal Isua Krista hnung zuitute tih fo tur a ni, nitin. Awle, a thu thianghlim kan chhiar hian Kristian nun dan phung tur kha a lo famkim zel a ni ka ti duh a. Lal Isua Krista chanchin kan hre zel a, Lal Isua Krista chuan thu chah a lo nei a, thu min lo chah mawlh mawlh mai a, he thu thianghlim kal tlang hian chutah chuan enge a sawi thenkhat te i han en teh ang. Engvang nge a thu chu ka chhiar fo ang le? A pawimawhna i lo en teh ang. Johana bung 13 chang 35 chuan Tiang hian a lo sawi a ni. In inhmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtir te in ni tin hre thei ang, a ti ni. Chu Kristian dik tak i ni tih an hre thei ang, a thu thianghlimah kan hmu ta zel a ni. Pawimawh tawh rawh. Chuvain unau duh tak vawiinah Lal Isua Krista chuan lo inhmangaih ang che u, lo inhmangaih tawn ang che u tiin min chah mawlh mawlh mai a ni. Kristian intisiin iksikna lian tak nei, mahni chhungkua chenpui te pawh ngeih lo, kohhran u leh nau te pawh ngeih lo, ngaih ngai mial huatna thinlung nei tlat, mahse Kristian ka ni intisi hi kan tam lutuk a ni. Chu chu Kristian dik tak nunphung tur a lo ni reng reng lo. Lal Isua Krista hnungzuitute, a zirtirna pawmtute tia inchhal kan nih avangin hmangaihna nun hi kan nei ngei ngei tur a ni. Johana bungriat chang 31 ah chuan tiang hian a lo sawi a, kan hmu bawk a. Ka thu a in awm reng chuan ka zirtirte in ni tak tak ang, an ti leh a ni. Lal Isua Krista thu sawi anga awm zel nun kan neihna hi Kristian dik tak kan nihna chu a ni. A hming mai Kristian ka ni tih lampang kha a ni lo. A thu anga kan kal a, a thu chu kan zawm zel na nun. Chumi ah chuan Kristian dik tak a chu pholanin a awm ta thin. Jona bung 15 chang riatah tam taka in rah hian chuti chuan a ti. Ka zirtir te in ni ang a ti. Hmangaihna nunpui, mi harsa te tanpui, mahni tlin tawk ang zela rah chhuah rah chhuak nun kan neih hi a zirtir te a hnung zuitu Kristian kan nihna chu a lo famkim zel ta a ni. Pawimawh hle in ka hria. Vawiinah rah chhuak lo nun kan nei a nih chuan Kristian dik tak kan la ni lo. Vawiinah hian Kristian kan la ni lo tihna a nih chu. Kan rah chhuak ngei ngei tur a ni. Lalpa ropui nan mi kan tanpui tur a ni tih hian tawk mai sela tha in ka hria. Thlarau lama tanpuina te, tisa lam zawnga tanpuina te, tanpuina kha A hrang hrang a awm thei awm e. Chung rahchhuah nun chu Kristian te chuan kan nei ngei ngei tur a ni. Awle Isua chuan tiang hian duhthawh takin a sawi leh a, Isua chhungte tiin han ngaihtuah ta ila. Vawiinah eng chhungkua nge i nih? Kristian chhungkua kan ni a kan ti mai thei. Awle, eng hi nge Kristian chhungkaw dik tak nunphung awm dan tur chu? Lal Isua Krista zirtirna kaltlangin a thu a lo sawi kaltlangin i han hre leh teh ang. Marka bungthum chang 35 chuan, Tu pawh Pathian duh zawng ti apiang chu a ti. Chu mi ngei chu ka unaute, ka farnute, ka nute an ni asin a ti a, a ti. Tu pawh Pathian duh zawng. Kristian chhungkua inti si hian Pathian duh zawng lo thil hi kan ti tam hle in a lang a. Chu nun atang chuan Kristian chhungkua tih chu famkim miah lo a ni. Pathian thu ah chuan tu pawh Pathian duh zawng kan thinlung helai ah hian Pathian duh zawng thlan theihna chu a awm teh meuh mai. Ro. Sawi tur tam tak awm mah se Pathian duh zawng tihah khan i duh tawk mai teh ang. Mathaia bung 12 chang 50 chuan tu pawh ka pa vana mi duh zawng a han ti leh ni. Chu mi ngei chu ka unau te an ni ang tiin Lal Isua Krista khan a sawi a. Chungte Lal Isua pa vana mi duh zawng titute chu Kristian chhungkaw dik tak an ni tiin tawngkam dangin han thleng dawn ila tawh. A fiah hle ang chu. Mathaia bung sarih chang 21 ah, Lalpa, Lalpa, min ti na zawng chu engtin nge tih kha? Vanah an lawn lovang, van an thleng lovang, vanram an kai lovang. Enge? Vanrama tute nge vanrama kai turte chu? Ka Pa vana mi duh zawng titute chauh, a ti. Entir nan, ruihhlo kan ti a. Bible thu thianghlimah chuan ruihhlo chu a ten thu kan hmu tlat. Mahse Kristian intisiin ruihhlo kan ti fo mai. Sual anga ngaih lohna te a lian chho viau mai a tunlaiah phei chuan maw? Kan taksa tana tha lo tur, he taksa i Lal Isua Krista thisen hlu taka tlan a ni tawh tih hre chung zel siin, kan taksa tana tha lo hi kan ti fo mai Kristian te. Kristian inti chhungkuah hian kan tam em em mai ni, pawi em em mai ni. Lalpa duhzawng titute chauh chu Vanram an kai dawn a ni tiin Pathian thu ah kan hmu. Lal Isua Krista ka ngeiin min lo hrilh a ni. Luka bungria chang 21 ah chuan heng Pathian thu hria a awi te hi ka nu leh ka unau te an ni e a ti tlat mai. Unau duh tak Kan sawi leh sawi hnu, taksa tana tha lo ruihhlo bawia tanna te, chutiang chiah mai chuan thinlung sual putna te, hlemhletna, eiruk duhna te, huatna lian tak tak te leh a hun lova chawi te pawh ni sela, taksa tana tha lo vek a ni. Hriselna nena inkungkaihna, thlarau lam nun, maw, thinlung thianghlimna zawng zawng, chungte pawh chu Pathian thu anga kan zawm lo a nih chuan, kan awi duh lo a nih chuan Kristian chhungkua tih hming hi kan pu thei lo a ni. Pathian thu kaltlang atang chuan kan hmu tlat. Heng Pathian thu hria a awi te hi ka ka nu leh ka unau te an ni e tiin Isuan a sawi tlat. Chuvangin unau duh tak, he khawvel kan cham chhung hian thlemna tam tak kan tawng thin. Kan tawk a, kan mang ang a, engemaw changin kan tlu a, kan kaihza te a dul thin. Mahse, ka hmelma min lo diriam mai suh, ka tluna ka tho leh ang tih nun kha kan nei tur a ni. Chu nun erawh chu a dang daih a ni. Tum maw that leh zel duhna kha a awm tlat. Nimahsela thil sual tia ngam pat a, Lalpan min tlan tawh eng pawh ti ila ka chhandamna a bo lo han tih hmak thinlung put kha chu Pathian thu awih duh lohna a ni ta tlat mai a ni. Chak lo chung chunga Lalpan a rem a ti lo a ni heng hi. Mahse, ka lo tih rei tawh avangin entir nan han nghei mai te, han sim mai te a har ta thin a. Mahse, nitin Lal Isua Krista chakna innghat a, kal chhova sual hnehna nun kan neih zel hi Kristian dik tak kan lo nihna chu a lo ni tlat mai. Inngaihtlawmna nen Lalpa hma a thingthi a, Thinlung in ngaitlawm taka sual simna nena ke kan pen hi Kristian dik tak kan nihna chu a ni. Pawimawh hle in ka hria. Awle, a tawp lam kan lo hnaih dawn tawh ang a. Hmasawn nun. Tirhkoh Paula chuan tiang hian a lo sawi a. A thuziakah kan hmu thei a, Philippi bungthum chang 16ah, Kan thlen chin atang khan hma i sawn zel ang u, a ti a ni. Awle, Kristian i nihna kha i han ti teh ang. Lal Isua Krista Lal leh Chhandamtua i pawmna kha a rei tawh viau ang chu. Entir nan kum 20, kum 30, kum 40, a then phei chu kum za dawn te pawh ni ang chu tawh. Tirhkoh Paula chuan, Kan thlen chin atang khan, khami atang khan hma i sawn zel ang u a ti. Khawi kawngah nge hma kan sawn ang? Rilru taksa thlarauah Lal Isua Krista kan rinna kawngah hian hma kan sawn zel tur a ni. A thu hriatna kawngah te, neih nun thilah pawh taksa lam kut tling lova sum lak ni miah si lo. Lal Isua Krista rinchhanna zara Hausak zelna pawh kan nei tur a ni. Engvang maw? Engkim siamtu Pathian maw? Ringtu kan ni tlat, rethei reng tur hi kan ni reng reng lo. Hetiang hian han tehkhin ila kan hriatthiam dan turin ah Lal Isua Krista ka lo hriat ni khan pawisa sangkhat ka nei a, chuan kum tam a lo liam a, Entir nan kum hnih thum a lo liam a, sangkhat tho ka nei. Hma ka sawn lo a ni. Lei lam thilah pawh hma ka sawn tur a ni. Nakumah chuan sang hnih emaw, maw, tlem berin han chhut ta ila. Ka pung zel tur a ni. Maw, Pathian ka hriatna pawh, Pathian thu ka hriatna pawh, ka inhlanna pawh, Lalpa ka hnaih leh zual theihna tur atan pawh a, Hmalam pan zel nun hi kan lo nei tur a ni. Chu chu Kristian tih awmzia a ni tlat mai. Kristian tena kan tih tur chu, kan tih tur chu, kan nunpui tur chu a ni tlat mai ni. Unau duh tak, pawimawh hle in ka hria. Awle, Lal Isua Krista hmangaihna ka lo hria a, khami lai khan Pathian thu ka hriat ve chhun chu Johana bung thum chang 16 entir nan a lo ni a. Hun tan dawn apiang maiin Bible thu chhiar tura min sawm apiangin kum hnih thum chu khami ngar ngar chiah kha hria in han chhiar zel ta ila ka thang lian lo a ni. Tawh hma ka sawn lo tihna a ni. A thu thianghlim dang tha tak tak te pawh ka hre zel tur a ni. Ka nun min khalhtu, min hnehtu an ni zel tur a ni. Ka sawi dan phung hi kan hriatthiam ka beisei a. Awle, tawngtai kan thiam mang lo a nih pawhin kan rin tirh lai khan vawiinah chuan maw thla te lo liam anga kum te lo liam a, tawngtai thiam lo bawkin an mi ka la awm dawn. Entir nan fa ka lo nei a. Ka fapa ka fanu chu kum hnih kum thum vel a lo niin ka nu ka pa tiin tawng te a lo thiam chho va, a lo zir chho a ni. Entir nan ka pa tih lo thiam a ni. Chuan kum nga niin ka pa tih chiah la thiam a, a thiam zel a. Aw. Kum sawmah pawh ka pa tih chauh a la thiam a nih chuan thil dik lo a awm a ni tih kan hre thei dawn a ni tawh. Chuvangin unau duh tak Lal Isua Krista kan lo rin atang khan hma kan sawn zel tur a ni tih hi Kristian tena kan hriat a pawimawh em em mai a ni. Sermon i la thei lo mai thei entir nan i rin tir khan i zak zum anga aw mahse puan i chak dawn si a khati reng tur kha kan ni bik lo. Lalpa chu ka hmangaih a, Lal Isua Krista chuan min hmangaih avangin Kalvari Cross-ah a nun hlanin ka tan chhandamna tluan tling min lo ruahman sak a ni tih ka hriatna chu ka pho lang anga ka puang ngam tur a ni. Unau duh tak, Kristian dik tak te tih tur a ni chu chu. Vawiinah tawngmawh tak, maw zakzum ve tak pawh nupui pasal nei tho mai. A chhan chu a nupuia pasal hnenah hmangaih biah thu a hlan thei tihna a ni mai. Ka hmangaih che ka duh che a ti ngam a nia, chuta tang chuan nupui pasal an lo innei a ni. Chutiang hlan lo sela chu nupui pasala inneih hi har ngawt, a har tlat. Lal Isua Krista kan hmangaih a nih chuan min hmangaihna chanchin hi Tawi te tal kan sawi thei tur a ni, tawng mawh tak kan nih pawhin. Chu chu kan mawhphurhna a ni ve tlat. A dik alawm tawh. Mi ka hmangaih a nih chuan ka hmangaih che ka ti mai tur a ni. Ka nei duh a nih chuan nei atan ka duh che, ka hmangaih che, nupui atan ka duh, ka sawi chhuak dawn alawm kha kha. Ka sawi chhuah si loh chuanin a famkim lo, a thleng dawn lo a ni, ka tum a kha, ka goal ah khan ka lut thei dawn lo. Chuvain unau duh tak kan thlen chin atang hian hma kan sawn zel tur a ni. Kan neih nun thilah pawh hma kan sawn tur a ni. Taksa intih thianghlimna kawngah pawh hma kan sawn tur a ni. Lal Isua Krista hnungzuitute kan nih avangin chulai taka chu kan hriatthiam ka duh tak zet a ni. Thlarau lamah pawh hma kan sawn zel tur a ni. Thuthluang nun hi ringtute nun a ni lo. Thuthluang reng nun atang chuan Christianity, Kristian ka ni tia hi engmah lo mai a ni. Dawt a ni ti ila kan sawina lutuk palh ange. Unau duh tak hma kan sawn tur a ni. Lal Isua Krista ringtu Kristian kan inti nih chuan hun hlan tawngtaina, Lal Isua Krista atana fianrial tawngtaina inhlanna hun kan nei ngei ngei tur a ni. Bible chhiara a thu zirna te, Lalpa pawlna hun hi kan nei thei ngei ngei tur a ni. Chu chu vawiina Kristian kan nihna chu a ni tlat mai a ni. Kristian dik tak kan ni dawn lo mi? A hming maia hming lisa inziah mai hi a tawk lo. Chungte chuan Pa hmel an hmu dawn lo a ni. Isua Krista ka ngeina sawi kha. Chuveng a tak ram nuna kan nun chhuahpui Kristianity hi pawimawh em em a ni. Kristian ka ni maw? Ka ke pen tin khan Kristian ka ni. Ka chet zetin hian Kristian ka ni tia hi Pathian duh zawng zawk chu a ni. Ka a Lalpa Lalpa titu ni ai chuan mi zia leh chet ze kawnga Lal Isua Krista hnungzuitu dik tak ni chho zel turin hma i la thar zel ang u hmiang. Lalpa lo ka lehna hnai tawh a, amah ama duhzawng titute chauh, a thu anga ke pentute chauh chu a hnenah a hruai dawn a ni. Bible thu thianghlim ang zel hian i kal ang u tiin vawiinah ka insawm tak zet a ni. Kristian chhungkua duhawm tak lo din tur leh Kristian nun duhawm tak nun chhuahpui zel thei turin Lalpan malsawm che rawh se. A thu kan sawi Lalpan malsawm rawh se.